Ka pu, kan han inkawm leh thei a lawmawm hle mai a. I tute zingah khanin Vawmsata te pawh han awm ni khan ka lo hria a, kha kha enge a hmingin phuah chhan dan a hmasa in min han hrilh leh ta che. Phuah chhan maw? Aw. A ka ka lui kal a chho hek thil hre lo a mi chho hek kung hi. Aw hria e. A zah hming te pawh a awm hi. Umm. Kha kha lo tlan a mi hmu kha tlan chhia kha ka um zui a kha mi kha khuar khurum ah lut hlauh mai a. Umm. Kha kha ka um zel kha lut sia Ka dang chi ai tawh sia lo chhuak tur kha ka lo sat ta thin a, ka sat hlum der mai a. Savawm maw? Aw. A ropui hle mai a, tichuan tu kha in nei ta a, i tupa hmingah chuan vawm sat a i phuah ta tihna a ni maw? Aw, nia. A nih leh chanchin kan lo hriat danin mi hrawka saruh tang te pawh kha sangha ruh tang te pawh i zu thla thei zel nih khan kan lo hria maw? Enge chhan min han hrilh chiang ta che? Lui kal mi hi ka nia, ai thlasik vang lai te hi ka lui kal ka li lu tam hun lai a nia, thlasik vang lai tui vawh lai tak hi. Sangha pil duh bik a tui a vawh hi chuan chungah chuan ram hnih ram thum an ah ka lut mawlh mawlh ringawt mai thin a. Chutiang anga kan lui kal haw lam Tlangpui khaw ram lam panga li ah khanin an cheng hi ka hmu a, ka inhlip a ka pel them them a, ka zuan phut mai tui kha ka hleuh a. Engmaw chu chu i va hmuh chu? Thlasam. Eh. Awle. An tlan chhe bawp a pakhat kha bawp ah ka man hman a. Eh. A kawlh ve khawp mai a. Thlasam hi thil insen len khawp a. A rul te pawh lian pui pui sum si te pawh hian man thei nia. Eh. Sum si lian tak an man pawh ka hmu. Aw. Ni se nawk nawm a ka thlah duh bik chuang hle a ka thi phung mai ka kut chu. I va huaisen ve aw. Tikhan ka rek bet a tikhan nungin ka hawn nghe nghe inah. Mahse khawmual a tui lo a khawi tak ah chuan a khawi rei theih lo a thi mai. Ka khawi a ka tia. Khang avang khanin Sangha ei mi te an nia, hrawka sangha ruh tang hi sahram rek bet a man thei chuan an ti tha thei em lo tia. Sangha ruh tang pawh hian tam thei khawp, naupang lam an tam a, an hrawkah hian kha kha ka lo khawih tla thin a, ka siam tla teuh mai. Naupang chang an lo puitling pawh hi an lo ti tlang thei khawp a, chawhmeh hian sangha ruh hi a tawpna berah chuan ui sa ruh thung. An insakna an ui talh ruh kha ka ei tui tehlul nen a ka inkhawih luak a tihthlak ka duh sia. A, ka chaw ei zawng zawng pawh ka luak zo. Tia tia tikhanin a leng haw kha zanah a pa khan thi tah an sawi rawh Pu Chunga hnenah a te kan mut hun an tawh a lo lut a, ka lo khawih sak a, ui sa ruh chu a tla ve mai bawk tho mai. Mak ve ang Tichuan tui lam hi chu ka dek chawk ve khawp a, nghafuan veng tlangval pakhat pawh tla a tuiah khan nga thu si a, a tuk anin min pun tak a chu. Ka zuk thar ve ka khua hrik deuh leh nghal a mahse hisiam dang an awm lo kal loh kha chu tha mang si lo. A kalna khan a dai a, a tlakna chiah khan ka val a khauh a khauh deuh reng mai a. A chang chu li thuk pui mai kha nia. Tah khan a len lut te an tia. Kan lut vang vang a, ka dap vel a, ka hmu zo hauh lo mai a. Mahse lo puam deuh hman tawh a, tui tla kha a lu len chhuak a lo nia thlangah a zawng ve tho mi vak vel mai mai khan vau kam pawn te maiah khan hmu ta chu tui tla chu. Tui thiam hle tihna. Tui lam hi chu ka ti mi ve khawp mai a. Feh tur lei let kal feh tur te pawhin ka hnathawk ve te pawh hi mian sawma min zuk hruai rawn te ka hruai kai thur. Hawi khua nge nih chu ka hre hauh lo ka lo zawt lo mi pahnih pawh tlangpui kal tum an nia. Chung te pawh chu ka hruai kai a. I chhunawm hle mai a. Hrawk a sangha ruh tlang chu an hrawk kan dak kan dak te khawi lai nge awm ka che kan an han sawi a tikhan kan hmet kan hmet a tla thei ngang lo hi chu awm ama an ka an tir a ka zen thin a ni. Naupang pakhat phei chu sangha nak ruh khan a sei seng te khatiang te lem reng reng chu ka tia ka kutin ka phawrh nawlh mai chu ka phei chu. Sangha ruh sangha ruh hi a sin lampang a naupang chang an lo puitling hrawkah pawh an lo tang ve duh khawp ve duh khawp mai ka siam chhuah mai. Pathian tan chuan malsawmna i ni ringawt a nih chu a ropui hle mai a. Ka sam man a rek bet hian ti tha thei ti keimah hian ka ring lo zawk a mahse mi hian an ring a mian pan zel a ka ti tha zel ta mai bawk si a mak ve tak tak a ni. Engtin nge khalaiah khan an hrawkah khan pawn lam atang khan i zut thla mai mi nuai lam pawn lam atangin khawi lai tak nge tan ka tia khalai khan sawi a ka nem bil kil lem ro che ka tia tiang khan ka zut a a tla ve mai chu a ni. A tha hle mai. Thei mang lo harsa tak chu awm ka zen mai thung a. Chutiang chu ka hnai sak dan a ni. Hei tawnhriat te ngaihnawm thei tih khan min han hrilh zel rauh ka lo ngaithla zel dawn nia. Chawp thil chuan i han kawmna tur han sawi thui vak chu hi ka hre thin lo. I lo inbuatsaih lawk vak hman lo tihna ni maw tawh? Aw, ram vak mi tak pawh hi ka ni lai silai pu deuh reng hi ka ni. Lui kal ngun em em mai bawk a. Sa pawi ka kap tam kah pawh hi. Engzah vel nge in vang lai chu ni kah sa i la hre thin? Ka tar vel a lu te hi ngah man lo ka ti. A ka kap deuh ang. Zawng hau huk tih te phei chu ka kap thla tam tak tak a ni. Tichuan nau han chhar te pawh hei nei ni han kan lo hria a, i naute chhar dan te kha min han hrilh leh dawn ta che. Hriat chian a va chak awm ve. Naute chhar hi ka chhar nual hmeichhe lam pawhin nau nei tur hi ka zen a ka khawih thla ve mai zel tho. Hna chi tak phei chu a nia. Engtin nge inzirna i nei nge i thiam ve tawp? A ka thiam ve tawp mai ni ka ka zuam hrim hrim mai a. Nau tang deuh han siam te leh engemaw hi ka thiam mai a ni. Mahse mipa in a hmeichhe thil khawih khawih hi chu a nuam lo deuh a. A intilar duh lo a ni. Vawi khat damdawiin a kawm lai naupang sangha ruh tang khan rawn hruai a, khawih sak hi ka it khawp a mahse doctor lam an awm sia, an ni te chuan thir fian thir fian te hian rawl lut a a hrawkah khan kha khan zu hai mai a ni kha, an hai ta nge ta lo chu ka hre lo, tichuan an siam ni. Chawpchilh taka han insawi tur vak hi a hre lo a, ka hre lo a. Lo inngaihtuah lawk deuh a mahni thil tih tawh te a hmanlai tawh sia. Aw. Ngaihtuah chhuah deuh te pawh i ngai. Nia, kan la chhunzawm leng a, tawrh lo ngaihtuah belh la maw? Aw.